Malsawmna daifim thlirtute chibai vek ule. Vawiina kan thusawi tur thupui chu Tengki Ruak tih a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Kolosa bungkhat changkua atanga chang 12. Chumi avang chuan thlarau lam finna leh hriat theihna zawng zawng kawngah ama duhzawng hriat famkimna ah chuan in lo khah theih nan kan hriat ni a chin chu keini pawhin tawngtai leh dilsak cheu kan bang lo. Chutichuan, hnathawh tinreng a lo rahin Pathian hriat famkimna kawnga lo sawt deuh deuhin hlim taka chhelna leh dawhtheihna tinreng nei tura a ropuina chak zia ang zela chakna tinreng a lo chakin Pa enga mi Enga, mi thianghlim hote ro chu ṭawm ve tlak a, min rawn siamtu hnenah chuan lawmthu hrilhin kawng tinrenga amah tilungawi turin Lalpa zui tlakin in awm thei ang. Lalpan kan thuchhiarte mal min sawmsak rawh se. July ni 23 kum 1983 khan Air Canada flight 143 chu vansang fit 40,000 vel an thlawh lai chuan oil a zo va. He Boeing 767 hi Edmonton atanga Montreal a thlawk tur a ni a, hetia an aircraft warning system warning a lo rik hian an tum ram erawh a chanve vel lek an la thleng a. Pilot te chuan an oil pump a that loh vanga warning lo awm mai mai a nih ringin warning chu an ti tawp ve mai a. Mahse hun rei lo te ah chuan warning chu a rawn ri leh a, thil puak thawk ri an hria a, chu chu engine ri tawpin a chhunzawm ve leh ta bawk a. Chutah chuan pilot leh a chhunga chuang mi 63 te chu hlauhna in an khat ta a ni. Engine power awm ta lo chu cockpit a an thil hman theih tam zawk te chu a ti thi a, battery power a an hman theih thil pawimawh em em lo te chauh lo chu a ti thi hmiah a. Pilot te chuan oil awm lo a ni tih ringhlel deuh chung chuan engine chu tih nun an han tum a, mahse an ti nung thei ta reng reng lo va. Tichuan hmanhmawh deuhin tumna tur chart an neih chu an thlawhna chak tak a. Tlahniam tial tial chung chuan an han en kual vel a, tumna tur hnai ber an hmuh chu kilometre 32 vel hla a ni a, hun an nei tlem hle a ni. He an tum tumna tur hmuh hi Gimli Base, Manitoba a awm a ni a, pilot ten an thil hriat loh erawh chu he thlawhna tumna hi hman tawh loh niin Hemi ni hian racing neih nan an lo hmang a, a chheh vel chu motor chi hrang hrang leh mipui thlirtute in an khat a ni tih hi a ni. Engine pangngai lova thlawhna her chu harsa tak a ni a, Captain Bob Pearson chuan harsa ti tak chung chuan a theih ang tawkin thlawhna chu a tumna tur zawn thei tur chuan steering chu a han kuai a, tichuan vanneih thlak takin thlawhna tumna ah chuan a tumtir thei ta a. Lei a thlen ve leh chuan Captain Captain chuan brake chu a han rap ta a. Nimahsela thlawhna chu a tlak chak em avang chuan a hma lam ke chu a tliak hmawk a, a trek chhuai a, a ke chu van lamah a leng chho dawr a. Thlirtute leh racers te leh a bul vela naupang cycle a chuang a lo infiam te chu hlauin an tlan chhe hlawm a, mak tak maiin thlawhna crew chuan he thlawhna lian tak hi tumah hliam lovin an tumtir thei ta a ni. A hnua investigation te an tih hnu chuan oil dahtu te zinga mi khan an oil load kha a lo chhut sual a lo ni a, chuvang chuan Canadian Airlines hian an tehna system hi an thlak phah ta bawk a ni. Thlawhna hi Vansang a thlawk tur chuan power chakna a ngai a, chutiang bawk chuan Kristian te hian Pathian nena leng dun tur hian chakna kan mamawh theuh a ni. Kan tanky hi englai pawh a kan tih khah reng loh chuan he thlawhna ang hian chak takin hniam lam kan pan dawn a ni. Vanneihthlak takin he flight 143 hi pilot te khan an tum tir thei a, amaherawh chu keini Kristian Isua intitute hi Thlarau Thianghlim chakna tel lovin engzat nge mei a lah tla dawn? Timothea thawn hnih na Bung thum chang 60 chuan ti hian a lo ti a, Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khuma pek a ni a, zirtir kawngah te, Thiam loh chantir kawngah te, zilhna kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni, a lo ti a ni. Chuvang chuan kan theih ang tawkin Pathian chakna dil reng chungin a thute hi kan theih ang tawk tawkin zir kan zir ve tur a ni a, Pathian nena leng dun tur hian kan nun dan hi chiang taka en theuh hi kan tih hmasak tur a ni a, kan thil chhiar duh zawng te, kan titi duh zawng te, kan thiankawm duh zawng te, kan thil nuam tih zawng te hi thlir chiangin hei hian Isua a chawi mawi em tih hi kan inzawt nawn fo tur a ni a, kan thinlung leh Kan rilru a kan lak luh te zawng zawng hian Pathian ram min hnaihtirtu an ni nge min hlattirtu an ni tih hi ngaihtuah nawn fo ila, kan vela thil thleng te leh kan thil hmuh te hian nasa takin kan hriat loh hian sualna ah min hruai min hruai lut thei a, chuvang chuan nitin kan nun kan thlir nawn a, Thil tha lo te kan paih chuan Isua nen hian kan relation a lo tha telh telh dawn a ni. Isua nena leng dun tur hian enge ka tih ve theih tih hi nitin inzawt ila, Pathian chakna dil zelin kan nun hi fimkhur takin chhut nawn fo ang u tih hi ka han sawi ve duh a ni e. Kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se.